Ni 21 November 2022 a ni a, tunah hian Simeina Sora ah kan awm a. Bangladesh a kan zo hnahthlak unau ten harsatna an tawh chungchangah helai hmun hi kan han pan a, tunah hian bawm zirlai pawl hruaitute leh Uaile hruaitute kan han hmu a, helaiah hian uaile hruaitu kan han hmu a, khawngahin ka pu i hming min lo hrilh teh. Joseph. Joseph. Mizo tawng chuan Lalfela a nia. Aw, Lalfela a nia. Tichuan heng raltlan rawn kal te hi engtik atangin nge an buaipui? Thawhtan ni atang a nia. Thawhtan ni atangin. Khawilai atangin nge an lo kal? Nimin thawhtan chu thawhtan a chen. Bangladesh a chen lo kal. Aw, ramhnuai vek a mi? Aw. Ramhnuai vek a an lo kal maw? Aw. Chuan engtin nge in lo tih dan? Ramri khan lo kan thei mai em? BSF ten an lo dang em? Kha chu hetah lo thleng hmun an keimahni hre hre ta dan chuanin amahni eitur te awm lova harsatna avangin keimahni wailet te ho Chaw chaw te sum tir a eng nge nge amahni mamawh hi keimahni uai leh haw tanpui a ni mai. Aw aw le a lawmawm hetah hian zirlai pawl hruaitu thianpa i hming min lo hrilh. Roland Lalramchhana. Roland Lalramchhana Bawm Student Union a hruaitu. Aw. Aw helaiah hei a fel tak mai kan han hmu a kan lawm khawp mai a. Hei, Zohnahthlak kan unau ten Bangladesh ah harsatna tam tak an lo tawk a, engin nge Bawm Student Association hian min lo dawnsawn dan? Theih ang angin hma chu kan la ve a, hruaitu hetah kan General lampang atang te pawn tin hotu lian tak tak te sawrkar hruaitu te pawh kan han bia a, tin helamah theihtawpin kan chhuah a, tih theih chu a tlem a, Mahse kan tih theih tawk chu kan ti ve ni e. Aw, tunah hian engtin nge an awm dan tur? Khulai te khan kawngah khan an rawn kal chho duh duh kha kan han tawk a, engtin nge an awm dan tur? Parvathi-ah hianin VC leh UMA te hianin an awmna tur an siam sak hall-ah, community hall-ah. Aw, Samina Sawrah hianin ka pu engtin nge in lo dah dan? Biakinah te an awm in niin kan hria, engtin nge in lo dah? Hmeichhia ho hnenah chuan khawi amah dah tur hian a tha lo va, biakinah hian hmeichhia hian an dah a, mipa zawng chu chu sikul ah hian an dah a. Aw, primary school ah. Aw, primary sikul ah hian. Aw, aw. Hmeichhia leh mipa dah chuanin a har chhar dawn a, chuvangin mipa dang hmeichhia dang dah a. Aw. Eina pawh mipa dang hmeichhia dangin ei tir a ni mai. Aw, A lawmawm e. Tunah hianin Bangladesh-a kan Zohnahthlak unaute helai Sumeneswar-a a rawn tlan lut te hi Parva lam panin an kal mek a. Tunah hianin zan thil a ni tawh a, inthiarna tur motor mumal a awm loh vangin kein Parva lam an pan mek a. Helaiah Parva lam atang te Sumeneswar-a A NGO te, YLA te an in an lo buaipui a tin Home Student Union hruaitu ten theihtawp chhuain an lo buaipui a, ei leh bar tur an neih theihna tur ten an lo ngaihtuah a, theihtawp chhuain an ni hianin kan unau te mang ang thla bara Mizoram a rawn tlan lut te hi an lo buaipui a ni. Aw ka pu enga tinge helaiah in lo kal le min han hrilh teh le. Bangladesh Army leh Arakan Army an kawp a. Chuan KNF an bei a kan khua te pawh bomb an ti tla a chuan kan awm thei lo a ramnuai a kan tlan sia ramnuai tangin heti lamah kan lo kal kan unau Mizoram ah lamah kan lo kal. Ni engzat nge in lo kal hetah hian? Zahnih leh sawmsarih leh pali. Zahnih leh sawmsarih leh pali chuan ramhnuaiah te ke in em in lo kal? Aw ke lir in ni thum kan lo kal. Ni thum chuan nangmahni ah hianin Khaw khat vek in ni em nge khaw hrang hrang? Khaw hrang hrang kan ni, khaw sarih mi kan awm. Khawi khua te nge? Chaikhiang, Salopi, Thingdawlte, Thaikhiang, Sunsawng, Phainuam, Ruma. Aw, nangmahni ho hi eng hnam nge? Bawm vek kan ni, khumi hi chhungkhat an awm, khumi. Aw, chuan Bangladesh sipai leh Arakan Army sipai te chuanin nangmahni an ti duh dah chu em? Civil mite kha an man em? Aw, man e. Min man a chuan Arakan Army khan in tlan se chuan kan that vek dawn an ti a, chuan an lau a, Cheikhiang khua te pawh an lo tlan se ve. Aw, chuan Mizoramah in rawn tlan lut ta a. He Simeina Sawra ah te hei Zaninah pawh Parvathi ah te tiang hian an lo dawng sawng cheu a, enge in ngaihdan in hmuh dan a lawmawm te in ti em khalai khan sawi dui nei em? Aw lawmawm kan ti a mahse Sina Sawra ah khan tlem chu a harsa ve mutna pawh hei light te pawh a awm lo bathroom te pawh a awm lo a mahse tunah chuan Parva kan lo thleng a kan lawm em em a ni. Aw chuan tual chhung buaina hi nangmahni khuaah khanin a lo thlenna rei tawh em nge tunah chauh a lo thleng? Buaina lian tak tak chu hei ni 16 atangin a thleng. Aw November ni 16 atangin. Aw amah khan buaina pakhat chu. October ni ruk tangin keimahni nam bawm nam reng reng chu thil lei leh thil zawrh an phal lo a sorkarin engmah bazar ah kal tur pawh a theih loh October ni ruk tangin. Chu chu Bangladesh sorkar Aw Bangladesh sorkarin chuan kan mi leh sa hei khua ruitu upa te pawh an man tam nual a chuan velh pawh min velh la Bangladesh sorkarin.